Ole voin October ni thum ninga ni kan lo thang le tarang maya tun tuma hian tung vel kho a tlang thileng dar mek tung chang kan thir ho dona tung vel kho a tlang thileng kho sik khu le thitlang awanga sampul samli le pathum anlak endik zinga mi samthum pahnih ta chu H1N1 sikai an ni ti mu chua ania H1N1 a hi influenza A virus ti in an saya kan siat dan chuan kan siat thei dan tur chuan swine flu tia kan siat thina kha ania Health and Family Welfare how to te saidanin tungvel khu a hian September ni som pasari le ni som hi le pariat in kar chung khan sitlang kho sikle khu veimi zanhi somli le panga chu tungvel Health and Wellness Center ain entira hetiang ani awang hian tungvel khu hi thilena khuwa a puan ani mek ani thotan ni khan thingsul thia Primary Health Center a laboratory technician chu tirin mi somli le pathum sampul ala a hei hi thole ni khan aizol lama thon thla in Zoram Medical College endik ania sampul somli le pathum zinga somthum le pahnih te chu hritlang chikhat H1N1 kai an ni ti fin fia ani nichina ka seitong khan H1N1 hi influenza A virus ti in an soya soidan then khata chuan swine flu an ti pokani doctor te chuan hritlang kai te hi ngai tu omle na tak an omlo ni in an soya mi zanhi somli le panga zinga atam jok hi dam to in mi somsari vel ero chuan an hritlang le khu aladam chiang lo ni in an soi ani hemi ma September ni somni le panga thamasa luka khan puchana pol tia kan siat te chen na chuan thar tlang nuam khuwa he hritlang khosik hi aleng ni in soi awm boka heta hian mi zanhi somthum pathum hritlang khosik adam lovin an oma an zinga mi somthum panga te sampul endikna an vai hian H1N1 hritlang natna an veiti mu chua aloni to bokani mithiam te chuan H1N1 hi natna in kai chon ol sam tak ani chungin lau om lutuk ani lo thon seya lungvela hian gospel camping an buat saina adar nia hriat ani kar le lama presbytery in khompui an thlen le dona wangin in kai dar lo tura film khur atul hle a an hriat thu an seya chuan thar tlang nuam khu a hian school atanga in kai dar an nia hriat ani bokani ole kha tungvel khu le chuan thar tlang nuam puchana polte zinga hrileng mek swine flu kanti chungchang ania tuna tak hian eng angne an din mun hriat chi ani lova amai ro chu he swine flu hi thataka en kol so ani chuan natna in kai dar ol tak ani rualin dam ol tak ani ve thung bokani chuwang chuan mi puite chi ai lo ila he hridar meka hi he hrileng meka hi tuna hian doctor ten an vil renga aji om chho mai tura nga ilangin mun danga hian Mizoram khodanga hian adar hriat tur hi ala om hri lova chuwang chuan hetilai bor tungvel le chuan thara hian lidau hian alang hria chungte wang chuan he hrileng meka hi arele mai tura ngai ilangin atha ange thasik boruak in tan chho tura hian khovel kal phung hi ani deuh tlang puya sikle sa in thak nang lam tura hian mishing ta na tor thei tur chi engemaw boruak in thak nang lam a om thin awang hian chungte po chu ani angem ti kha ngai tu na a oma engpo ni sela
tlung ve le chuan thar tlang nuama he swine flu tuna vei mek te lo dam zel sela he thileng hi adar zel lo na turin dam doi lam thiam te po health department lam te pin thei top an chu zelang ti kha be sei ila a thange